Chibai ule. Tun tumah chuan khawvel hnam mawl hrang hrang te nunphung maksak te kan ngaithla ho dawn a ni. Pakhatna, Yanomami hnam. Yanomami hnam te hi Amazon ngawpui, Brazil leh Venezuela inrina lai vela cheng te an ni a. Anni hi khawvel hmasawnna ina a la thlen phak miah lo leh tunlai khawvel changkanna la hre miah lo tih theih khawpa hnam mawl chhah tak te an la ni a. Chutiang khawpa la mawl mang hnam zingah chuan anni hi hnam hlawm lian ber zinga ngaih an ni a. An mizia leh nunphung maksak zual te Mitthi halna vap chhumin an in thin. Hei hi an nunphunga mak leh rapthlak ber tia an sawi a ni awm e. Yanomami te hian mihring thihna hi thil pangngai a ni thei lo tih hi an rin dan a ni a. Thihna hi hmelma dawi thiam ten dawi hmanga an tih niin an ngai tlat a. Hetianga mitthi an neih hian mitthi ruang chu ngaw chhung pilril lamah an kalpui a. Hmun remchang laiah zalin hnahin an khuh a, ni thum ni li vel chhung chu chutiang chuan an dah phawt a, chumi hnuah an mitthi chu a ruh te a filh tan tawh ang tihah mitthi ruh khawm tur chuan an va kal leh thin a. A mak lai ber erawh chu heng an mitthi ruh an va lak khawm te hi an hal ral a, chumi vap tling khawm chu rut khawm lehin balhla hmin nen an chhum pawlh a, soup ah an siam a, an in thin hi a ni. Hei hi an tual chhung mi zawng zawngina an tih thin dan a ni a. Hetianga an tih chhan hi mitthi thlarau chu an chhungte taksa chhungah a lut ang a, chu chuan chakna leh damreina a thlen ang a, anmahni mitthite thlarau pawh chu thlamuang takin a chawl thei ang tih rin dan an neih vang a ni. Yanomami chhungkua te hi an faten nupui pasal an neih pawhin in hrang sa in an indang ve ngai meuh lo a. Sabono an tih in bial lianpui an sa a, he in lianpui pakhatah hian chhungkaw 50 atanga chhungkaw 400 vel zet te an cheng tlang mai thin a. Inkaihhruaina leh thurem ngai ang zawng zawng pawh he an insak lianpui chhunga tual zawlah hian an rel mai thin a ni. Hei bakah hian Yanomami hnam te hian An khawtlang inrelbawlna kawngah hruaitu bik emaw, lal emaw an nei ngai lo a, an zinga upa leh thurawn pe thiamte thu chu an ngaichang an ngaichang tlang mai thin a. Thil eng pawh an tih dawnin tualchhung mi zawng zawng an lungrual vek phawt loh chuan an ti ngai lo a ni. Ramsa an thah leh tihhlum sa ei thu ah pawh hian tihdan bik an nei a. Ramsa pela an ram chhuahnaah ramsa kaptu ber emaw a tihlumtu ber khan an ramsa kah leh tihhlum sa kha a ei ve thiang lo va, a sa chu khawtlanga chhungkaw tin hnenah an sem chhuak vek a. Amah a sa kaptu ber khan ramsa dang mi kah leh tihhlum sa chauh a ei ve thiang a ni. Hetiang an tih chhan chu a sa kaptu berin mahni hmasial taka a duh zat leh a duh lai lai sa a hleh bik loh nan leh mahni hmasialna lakah a veng niin an ngaih vang a ni. Yanomami hnamte hi mikhualte chunga that chhuah peih em em an ni a, an tual chhung mite tlawh tura mikhual an lo kal chuan an lo lawm thiam em em a, Thil pek te an pe nasa thin hle a, mahse anmahni chheh vela khaw hrang leh hnam dang an lei do hnam te chungah chuan englai pawha indo peih sa reng an ni thung a. Dawi thiamna leh dawi lam thil hrim hrim hi an la ring nghet hle a, an dawi thiam ten dawi hmanrua atana an hman thin thing hnah che khat, Yakoana an tih ruih theih chu A sawr tui emaw, a halna khu emaw chu hnarin an hip lut thin a, chu chuan thlarau khawvelah a hruai thei hial niin an ring a ni. Yanomami mite nunphung hi khawvel hmasawnna in a la tih danglam zawh loh hnam tun thleng hian an la ni reng a ni. Pahnihna, Sateremo hnam. Sateremo hnam te pawh hi Amazon rainforest huam chhung, Brazil ram awp chhung ram pilril taka awm an ni a, khawvel hmasawnna leh changkanna in a pawh lem lo an ni a, an hnam nunphung leh dan te uluk taka vawng tlattu an la ni a. He hnam hi an nunphung khawvel hriat khawpa maksak thil pakhat avanga hriat hlawh an ni a, chu thil chu Uamat an tih hi ni a, a awmzia chu mipa naupang kum 12 atanga 18 inkar te chu puitling ni tur leh pasal tha nih an tlin dawn leh dawn loh fiahna hun an hman thin hi ni a. Chu hun an hman thinnaah chuan khawvela rannung zinga sehna ber zinga mi fanghmir chi khat. Bullet an tih mai chu ramngaw chhungah an va zawng khawm hmasa te te a, a bu chawpin an la khawm a, hetiang rannung seh nat dan hi silai ka ai pawh a na zawk ang hial a sawi thin a ni a. Chutiang bullet ant an tih chu kutkawr chhungah khung khawmin puitling ni tur leh Pasal tha ni tura an duh naupang te chu minute sawm chhung te an bun tir thin a. Hetia kut kawr an vuah lai hian an la ti lutuk thup nan leh chakna an neih nan an hnam lamin an lampui chiam thin a. Na ti hle mah se mittui tih tlak leh awrawl chhuah chu tlawmna ah an ngai a. Tlawm lo turin an tuar fan fan thin a ni. He thil hi vawi khat chauh pawh ni lo a, pasal tha dik tak leh nupui nei tlak ni tura hruaitu nih tling tura pawm an nih theih nan he fiahna rapthlak tak hi an dam chhungin vawi 20 zet an pal tlang a ngai thin a ni. Hetiang a fiahna hun an hman zawh meuh hi chuan an kut leh ban te chu thla hnih thum hial te a nat lutuk avangin an chet thei lo va, an khua te a sek a, an na ti lutuk hi an khur dawt dawt thin a ni. Satere emaw hnam zingah hian Kristian hi tlem tlemin an lut ve tan tawh a, chutih rualin an hnam nunphung leh thlarau biakna lam thil erawh chu an la thlahthlam chuang lo va. Ramhuai thlarau leh nungcha te hi an la be thin a, Purantim an tih, ramhuai leh thlarau lam biakna atana an hmanraw hman thin thingtlawn hi an roh em em a, an thlah thei lo a ni ber. Chu chuan thil mak tih theihna leh hma hun hriat lawk theihna a pe thei niin an ring a ni. Sater emaw hnam te hian an ram chin humhalh hi an ti na hle a, tun thleng hian an ram chhunga a ruka thing lak ruk leh an ram chhuhsak tumtute lakah an hnam leh an ram tan an ding huai hle a, mipa naupang te bullet ant laka an fiah thinna chhan pawh hi nakina an ram humhalh tura pasal tha rin tlak an nih theih nana an tih a ni. Pathumna, Torajan hnam. Tuna kan sawi leh tur, Torajan hnam te leh hemi zawha kan sawi tur Maasai leh Samburu hnam te chanchin hi kan channel ah pawh hian chiang deuh zawkin kan lo tarlang tawh a. Tun tumah hian kan la tarlan kim loh tlem azawng kan han tarlang leh dawn a ni. Torajan hnam te hi Indonesia rama Sulawesi thliar kar tlang ram Tanah Toraja an tih a cheng an ni a. An hnam nunphung leh thihna chungchanga an insawngbawl dan mak tak avanga khawvel hriat hlawh em em an ni a. He hnam chanchin tlangpui leh an nunphung maksak leh danglam bik zual te lo ngaithla dawn ta ila, ruang nen in khatah an cheng ho thin. An mitthi te chu Mitthi angah an ngai lo a, damlo ang chauhah an ngai a ni ber a. Mi an thih hian an ruang chu damdawi hmangin ṭawih har turin an sawngbawl a, inchhungah thla tam tak emaw kum tam tak chhung an la kawl zui ṭhin a. Mitthi chhungte chu an ngaihvenin an be lum lam reng a, hun rei tak thlengin nitin chaw leh tui an chhawp sak thlap zel bawk ṭhin a. Hetiang hian an mikhual neih te pawh an lo sawngbawl ṭhin a. An mithi sawngbawl dan leh hun rei tak an kawl hnua a vuina hun an hman dan hi a hau tak hle a. Hetianga mitthi vuina hun an hman hi an mitthi kha in lama an kawl chhung khan vuina huna sen tur sum leh pai hi chhungkuain an lo khawl thin a. Mitthi vuina hun chu ni thum atanga ni sawm chhungte an hmang thin a. He hunah hian sial tam tak mitthi chhungte hian an talh thin a ni. Sial hi an tan thlarau khawvel panna kawngah Mitthi hruaitu tur angah an ngai a, a tlem berah sial 20 chuang milian thihnaah chuan an talh thin a, kum hnih emaw kum thum emaw danah August thla velah hian Manene kut pui an tih chu an hmang bawk thin a. He hunah hian an thlahtute leh an chhungte mitthi tawh ruang kha an thlan atangin an phawrh chhuak a, an mitthi te chu an chei a, an thawmhnaw la inbel ang ang te chu an hlih sak a, thawmhnaw thar nalh leh man to tak tak an bel thin a ni. Ruang nen chuan chhungkaw thlalak te an neiin khaw chhungah te an vah kual puiin kawng an zawhpui thin bawk a. Toraja mite hian an mitthi te hi leiah an phum ngai meuh lo a, lungpui lian leh sang pui pui te chu kherin chutah chuan an zalh lut thin a. Thlan kawngka pawn lamah chuan mitthi hmel anga siam thing milem Tauto an tih chu an hung tlar dul thin a, heng milem te hian an thlahtute thlarau leh nungdama la awm te chu a veng thin niin an ngai a ni. An chenna in Tongkonan an tih hian design danglam tak a nei a, lawng hma lam pian hmang anga sak a ni a, he in hian chhungkaw pui leh thlahtute zahna a entir a, an hnam rohlu leh chhuanvawr ber pakhat a ni. Toraja mite nunah hian Tunlai khawvelah Kristian an tam tawh hle na a, an thlahtute sakhaw hlui, Aluk Todolo, The Way of the Ancestor, nunphung hi an la thlah chuang lo a ni. Palina, Maasai leh Samburu hnam. Maasai leh Samburu hnam te hi Africa khawmualpuia East Africa, a bik takin Kenya leh Tanzania bial chhunga cheng an ni a. An hnam nunzia leh kalphung hlui vawng nung tlat tute an ni a, tun thlengin khawvel hmasawnna hian a la luh chhuah meuh lo a ni. Maasai leh Samburu hnam te hi hnam chi khat atanga seilian leh inhnaih tak an ni a, an tawng pawh Maa tawng an hmang ve ve a, an awmna hmun erawh a hrang thung a, Maasai te hi Kenya chhim lam leh Tanzania ah an tam a, Samburu te erawh chu Kenya hmar lamah an khawsa thung a ni. Pathian pakhat Enkai an tih chu an bia a, bawng vulh hi an eizawnna ber a ni bawk a, bawng tam tawk neih hi an nunah chuan hausa leh mizawm nihna a ni. An chenna in Menetta an tih chu Ramhnim leh bawng ek chawhpawlh hmanga an hmeichhia ten an sak a ni tlangpui a. An hnam nunphunga an chin dan maksak tak mai pakhat chu bawng thisen an dawt thin hi ni a. Hetianga bawng thisen an dawt hian bawng chu an tihlum kher chuang lo a, a hrawk chu thir zuma vitin thisen chhuahna turin dawt te tak te an siam a. Tichuan a thi lo chhuak chu novah dawhin an in mai thin a, a hnuah A hliam chu vut dukin an hup hnan a, an ti dam ve leh mai thin a ni. Hetianga bawng thisen an lak hi bawng hnute te nen chawhpawlhin an in thin bawk a. A bik takin damlo chau zual te, hmeichhe nau nei thin te leh tleirawl tan tir ten an in nasa zual a, chakna thuruk a pai niin an ngai a ni. Hei bakah hian Maasai nunphungah chuan chil inchhak hi mal insawmna leh zahna lantirna a ni teh tlat bawk a, nausen pianghlim te chu thlarau sual laka an him nan an lu ah chil an chhak thin a ni. Maasai leh Samburu tlangval tana thil pawimawh tak mai chu Adumu an tih an lam dan chi khat hi a ni a. Tlangval ho chu an ding kual a, Zai pahin a inchhawkin pakhat emaw, pahnih emaw kha a laiah an rawn zuang lut a, ke artui lei si lovin an theih anga sangin dingdihlipin an zuang vak vak thin a, a zuang sang thei ber kha tlangval huaisen leh pasal atan pawha thanhlawh ber an ni thin a ni. An hmanlai hunah chuan Maasai leh Semburu hnam te hian an mipa te puitling an nih theih nan eng hmanraw dang mah hmang lo a, sakei bak nei, mahni chauha fei hmanga chhun hlum a ngai thin a ni. Hei hi an pasal thatna fiahna a ni a, tunlai hunah erawh ramsa humhalh kawnga sorkar dan an zawm tak avangin he nunphung hi hmuh tur a awm ta meuh lo a ni. An hnam hmeichhia te hian an lu an met deuh ziah thin a, an tlangval pasal tha te erawh chuan an sam chu sei takin an zuah a, an chhipah Thir sen hmangin an zil khawm emaw an tawn khawm thin a, an beng pawh hi a parh thei ang bera a awm theihna turin an pawt parh vak vak thin a. An beng chu zau taka verin beng beh kual lianpui an beng verh kuah chuan an beh kual thin a, hei hi an hmeltha tehna a ni daih thung a ni. An hnam inthuamna a bikin an hmeichhia te hian thi lian leh tlar tam tak thir rawng hrang hrang nena siam an awrh nasa hle thin a. Hei hian an pasal neih tawh leh tawh loh te leh an zawmna te a hril vek a ni. Heng an nunphung mak tak tak te hi khawvel changkang chho zelah hian tihbosak tumin nasa takin bei mah se, Maasai leh Samburu te hian an thlahtute atanga an lo chin tawh an hnam nun dan hi an la thlah duh chuang lo a ni. Danny hnam. Danny hnam te hi khawvel hnam hrang hrang zingah nunphung leh thil tih dan hrim hrim mak leh danglam bik tak nei an ni a. Indonesia ram chhung West Papua Balem Valley bial hmun kilkhawr tak maia cheng an ni a. Hmanlai atanga an chin thin an tih dan mak tak avang hian khawvel hmun hrang hrang atangin tlawhtu leh zirchiangtu an nei ngun hle a ni. He an hnam nunphunga mak leh runthlak ang reng tak mai chu hmeichhia ten an chhungte hnai vai tak an thih hian an kut zungtang pakhat an tan chhum hmawk mai thin hi ni a. Hetianga an tih chhan hi thihna avanga an rilru natna thup theih loh chu an taksa leh thil tih hmangin an lantirna a nih bakah thlarau sual laka venhimna an chan theih nana an tih a ni. An kut zungtang an tan chhum hma hian hruiin an kut zungtang chu rek takin an tawn a. Minute 20 vel chutiang chuan an dah hnuah lung hriam emaw hmanraw dang hmangin an tan chhum hmawk mai thin a. Chutianga an tan chhum kut zungtang chu meiah an rawh a, an hliam chu mei vapin an hup hnan leh mai thin a ni. Tunah chuan Indonesia sorkarin he tih dan hi a khap sak tlat tawh avangin an ching tawh meuh lo a. Mahse, Dani hnam hmeichhe upa lam te erawh chu Kut zawng ṭang bung hmuh tur an la tam hle a ni. Dani hnam mipa te hian thawmhnaw pangai inbel lovin an kap hupna atan um ro hmanga siam Koteka an tih chauh chu an inbel ṭhin a. Hmeichhe lam thung chuan phiar chawp hnim hnah emaw, ram hrui lam chi emaw hmanga siam an feng ṭhin thung a. Dani hnam hian an hotu lian te leh an mi ropui te an thih hian An ruang kha phum lovin meikhu hmangin an ur ro thin a, hetianga an mitthi ur ro te hi an dah tha reng thin a, kum 200 chuanga upa chutianga kawl that te pawh chu an nei a, khualzin te hmuh turin an hung chhuak thin a ni. Dani ho nunah hian vawk hi thil hlu ber pawl a ni a, sum leh pai ang hialin an hmang a, nupui man atan te inhmuh thiam lohna a awm thil a, zangna dawmna atan te vawk hi an inpe tawn ber thin a. Vawk hi an ngaina em em bawk a, an inchhungah te riah tirin hming hial te an phuah sak thin a. Kut ropui an neih reng rengin lungsa hmangin vawksa chu hnah a funin an hem hmin a, chu chu an chin dan thin a ni. An khua hi pal hmangin an hung thlap zel a, an chenna in chu bial deuhin lian tak takin an sa thin a ni. Mak tak mai chu mipa leh hmeichhia hi in khatah an mu dun ngai lo va. Mipa ho zawng in khatah an awm hrang a, hmeichhia leh naupang ho hi in hrangah an mu thung thin a. Nau an neih hnuah pawh kum hnih atanga kum nga chhungte nupa nun hman hi an hnam danah thil thiang lo a nih avangin an insum tlat thin a, hei hian naupang hrisel taka enkawl seilennaah a pui an ti a ni. Heng Dani hnamte hi Kum 1938 vel daih tawhah khan hmuh chhuah ni tawh mah sela, tun thleng hian an hnamzia tam tak hi an la vawng reng a ni.